September ni som pathum sang ni som ni panga in rin ni ania bazar thlir tu te chibai ule Utah Valley University a Charlie Kirk ka hlum chungchang in khovel thu thar hmun langsar bera lo zela Kirk ka hlum tu hi a in puang to a apa nge in police te hne na hlan ni in soyani a hemi chungchang hi chiang kwang de hlakin in soidon te ang nimin khani US President Donald Trump chuan silai met puak tu hi kan man fel to in ka hria thunei tu ten rin hel pakhatan kol mek ani atia hemin hu lok hian Utah State Governor Spencer Cox le FBI Director Kash Patel te chuan Kirk ka hlum tu ni a hriat an man to thu puangin Governor Cox chuan kan man to eti in press conference bulletana an mi man hi Taylor Robinson ani thu a puanga Robinson a chung te hian an thian te be popin chuan thian chuan Washington County Sheriff Office hna Robinson hian a chung te hna tual that tu ani thu a puang ti an hril ni in Governor hian a soi ani Governor Cox chuan nuchui tu te chuan Robinson a chung te zinga mi pakhatan komna Robinson hian tunhnaya politics chungchang ngai venna sa hle ti soi ani a September ni som ma khan chung ko chai khomna Robinson hi telve in hemi tum hian Robinson hian UVU a Charlie Kirk kaltur thu soin Charlie Kirk le athil soi thin dan chu du lo thu a soi ani ate kumsop ni pani mi Taylor Robinson hi tual that tu a puni meka police ten kol mekin kota chung thu relin thiam lo chantirani ma chuan rin hlel tia soi zela ni ri thunganga Utah Governor mai baka FBI Director Kash Patel te chuan Kirk that tu hi man to in anin hria official in Kirk that tu ani ti in ala soi thei chi alo deuh ti mai ani report then khata chuan Robinson hi Utah Valley University zirlai angin soi ani a ma se thu nei tu te chuan UVU a kal ni lovin he khomi hi ani anti thunga US a zirtop ni jing kaini tana ni zan tir khan Charlie Kirk ka hlum tu manani to thu hi Utah Governor le FBI Director ta hian press conference nei nan puanga soito angin hemi hmalok hian President Trump point Fox News in an komna Kirk ka hlum tu chuan man to nia hriat thu a soi ani President Trump chuan Charlie Kirk hi pathani ti in hetianga thi tur hi ani lo atia aka hlum tu hi thina hmanga hrem nge ani be sei thu a soya Charlie ang tluka thalai ten an pan khom mihring pakhat hi kala hungai lo atibok nimin lama puan to angin Charlie Kirk hi kumsom thum pakhat chawa upa ni in America mai ni lo khovel puma milar berzing ami Christian sa kho zirtir na tantu le thiang zau ho malak na soi sela mai chana hnial puya zona te chang thin tu ania US President in thlan puinu nong bera khan Republican Party candidate Donald Trump tantu ni in Trump thantlina ni na konga po tho hlok hle ani US ani lai ni tlai lam keini ta na ni nga ni jinglam khan Utah Valley University tuala mi pui sang thumvel ma thua soi lai na ngonga kania damdo in pan pui ngal ni ma se chan thei ani talawani Robinson an man dan hi nimin tlaya press conference a Utah Governor Cox chuan soin Robinson a chung ten an thian te hne nan thu soi an thian ten Washington County Sheriff Office hne nan soi chon vele chu Utah County Sheriff Office a an hril chong le a Utah Valley University an chui mek tele FBI hne na hriat tir ani le ta ni atia hemi hnu hian hnu chui tu te chuan CCTV thalak mi pui hmu thayan pho chhuat to chu ngun zok a thlir non le in September ni somjinga hian Robinson hian Dodge Challenger car mangin University campus hi alut ti hriat ani a achung te chuan Robinson hian he car hian nei ti an soi ni in Governor Cox chuan a soi ani Robinson an man ma hian US hnu chui tu te chuan mi zan hi vel thu an zot fi mana mi puilama tangin tol that tu chungchang a rotna le information chi hrang sing chuang an dong man ni in an soya police ta hian tol that tu thalak chu mi pui hmu thei tlang zarin manani theina na pui turin mi pui ten som bokani news conference a hian thu nei tu te hian CCTV video an ti chuaka heta hian ka thu soina hmuna tanga fit jali vela hla University building chunga tanga mi pakhat tlan chelai langa hepa hi tlan zelin an bul mai thing hmuna tlan luta nu chui tu te hian tlan chiat nalama hniak nu chiat te chu an chui zuya thing hmuna hian bolt action rifle pakhat an hmuwa shruk ponin rifle hi atuama nimjinga lo thukru ni in FBI Special Agent Robert Bowles chuan a soi
rifle dang ang lo takin bolt action rifle hi rang taka silai mu kap chok thei ani lova mase kap dik thunga bolt chuan he rifle hi FBI laboratory a entik mekani thu asoya heti lai hian governor Cox chuan rifle bulan char silai mu bom ruak le takla oma thuziak an hmu thu le a omzian hriat mai lo thu asoya thuziak te hi notice bulges OWO watch this ti te hey faces catch ti te up arrow symbol right arrow symbol le down arrow symbol pathum te o belasio siao ti te le if you read this you are gay LMAO ti te ni ati Cox John Robinson a thian pakhat hne na tangin Robinson nen disco tan in biak nan don thu so in heta hian Robinson hian rifle chungchang le thu ruk na te hrila anin biak na hian silai mukor a thil injiak chungchang te po an soi du na ni ati bok Robinson hi tuna hian Utah County Jail a dania thu boy engemaw zat siam sakani thu local news te chuan an soya Governor Cox chuan thi tura chung thu rel turin court an ngen don ni in a soya nithum chungin Robinson a thu boy hi court a an thelu don ani hemi hnu hian Robinson hi court a hruain mai chana laka thu boy zialu te chu hrila nianga a in puanga alaka thu boy siam chu apomani lo chuan a chung thu relin court ro rel na kalpui anga yanga a in puanga ni chuan a hran pain court a chung thu rel chun jama ngai lo thunganga hremna lep theiang bera dil thei thungang Charlie ka phlum tu lo ni tak tak chuan Robinson a chungchang hi a ri phle dona a hremna po an hleang ti arin thei Governor Cox chuan mi puite chu social media kalsana khovel ni na dik tak ma chan turin angena an thian te len chen puite ne na ti ho turin a soma tun hi kan tan hun poimo ani boina ti punlun zel nge nun phung dik nei turin tran kan la don du than tura ome atia tun hi kan nam chanchina hun thim in tran na ni theya hun thim top na po ni thei atibok Charlie kak thi chungchanga thu thar chu voina tan chuan du to kila nizana Robinson manani nuwa thukal zel hi news agency lian te chuan live in an puang chuaka chunga tanga he news CCM kan ni wangin tlema in kal thel deuh le soinon te po kan neya ngai thatu te hriat thiam na kan dilani nizan khan Nepal rama Chief Justice Louis Susila Karki chu Prime Minister turin lak lu ni ta a President Ramchandra Paudel chuan Kathmandu arin nomna thu tiam tirin Karki hi Nepal ram Prime Minister tharani ta a Nepal ramin meche Prime Minister an nei masak berani ta ni Nepal ram buina chungchang kan hreto a Gen Z movement malak na in Prime Minister nilai KP Sharma Oli chu paithla ka ni a hun engemaw chen Prime Minister thar tur chungchang hi soiho ni a atopa Karki chu du tu tamber ni in nizan khan laklu ani ta ni Karki hi Nepal ram meche Chief Justice masaber ni in dan ro rel na ho tulu berani lai po faklo takania kum sang ni som paruk July le sang ni som pasari June thachung khan Chief Justice ania ram ro rel na kalphung siam danglam konga te in thlanna ka inhoi thu boy le human rights chungchanga ro rel na fakalo viawa dan ro rel na huanga kum som ni chung hun amangani Karki hi sang hajakwa som nga panhi June ni saria piang ni in political science le law degree na yani a kumsang ni le pakwa khan Supreme Court Justice ni tanin ming thatakin he na tho chung hi amang tluana anram politics kalphung le politician te omdana lung oil lo thalai ten an be sei angen Nepal ram siam than na chu ko watata a anha tho tur hi a hupur om khopang nimin kani wen General Assembly na yani a heta hian Israel e Palestine ram in then om siama borok monom tak noya Palestinian te tana ram din ani theina turin thurelani nimina UN resolution thar pas tak hi the New York Declaration on the Peaceful Settlement of the Question of Palestine and the Implementation of the Two-State Solution ti ania ramza somli pani in he declaration du lama hian vote thlakin heng ramza somli pani jinga hian India potela ramsom pani in vote an thlak ve du lawani he resolution a hian Gaza in dona top theinan khovel huwa pa mala ngal rotania hun rei tak bo zui lawa om helaya ram frang pani siam chu bo zui rotani boka India hi hun rei taka tanga Palestinian ram din du tu ni in sangkha zakwa somriat pariat khan Arab ram ni lo zinga Palestinian ram recognize masabera lo ni to ni New York Declaration a hian kum sang ni somni pathum October ni Sharia Israel civil mi ten be wanga Hamas te dem na thu te
Hamas te chu an ral thuam da an mi hren te chhuah tura phut na te tela Gaza Palestinian Authority ten ro an rela khovel ram dang shoi tu te nena thokhowa Palestinian state din ani theinan Hamas te chu Gaza an thunun na ti top turin an ti boka Gaza civil mi te ven himan ni theinan UN Security Council thu nei tu te hnuaya International Stabilization Mission chu Gaza atirlu ni se an ti bokani he declaration document hi France le Saudi Arabia ten kumin kumtir lam khani wena hian pulutin Arab League le UN member ram song pasari ten an thlopa tun thani somni panhi hian New Year ka UN summit poimo tak nein heta hian ram sang in Palestine raman pom thu puan an tum thu an sai to a he summit a hian US thu nei tu ten visa an pek du lo wangin Palestinian President Mahmoud Abbas chu atel theidon lo ni in alanga heti la hian Israel ram Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Israel ram hruai tu ni chung chuan Palestinian state a oma phaldon lo ti alo puang to boka UN declaration hi boina chin fel nana ti ni ma se boina lian jok chok chuak tu ani mai the ani tun haya Russia drone te chu Poland rama moni wangin nei to chuan Poland rama sipoyan tir dona NATO Secretary General Mark Rutte chuan an member ram Poland veng turin NATO huam chin khochak laman sipai ten da don thu hi nimin khan a puang ani Mark Rutte hian nimin khan news conference nein hemi chungchang hi soya NATO chuan Eastern Sentry puang in kan huam chin khochak lama kan inzar phar dona nirei lote a sipai te tir chuan nianga hengjinga hian NATO member ram sang sipai an telang ati hemi nu hian Poland Defense Minister Władysław Kosiniak-Kamysz chuan Russia malak na changle tura NATO thutluk na chu lom amati thu asoi France ram President Emmanuel Macron chuan tunkar ni lainia Russia drone ten Poland ram an thlen thu hriat ani wangin Poland veng turin ni ngani khan Rafale jet fighter pathuman tir chuat thu apuanga Germany po in Poland ram chung boruak ven himkong an thlona ten a tulangin man la dona Poland rama thlona panian da mek bel turin pani an thon lu bel don ti an puang bokani Poland hian ni laini khan Russia drone pathuman ka thlak thu an puanga Poland a hian Russia drone som pakwa vel an hmuni in soyania European official te chon Russia hian NATO ram te inventon dan hriat an duwa wangin Poland a hian an drone te an tir lut ni in an ngaya Poland chuan ni ngani khan Belarus le Ukraine nenan in rina khochak lamram ri chu December ni kwa thleng an khar thu an puanga hi Russia chuan na takin an soi selani engpo ni se ni min lama UN resolution le NATO malak na thar kan hria da tang hian khovel hi in sing sameka indona lian thama chuak thut lawang ti soya har ta hle ani bazari lo thira wangin kan lome